Hello, Isua Krista hmingin thlirtu zawng zawng te chibei ka han buk leh vek a chu. Awle vawiini Pathian zarah Pathianin damna min pe a, tunkar chhung tun hi thupuan kan zir lai kha a video pathumna tunkar chhung tan ah maw kan siam thei hi ka lawm khawp mai a chhan chu keimah tawkin ka tul ve a ka sawi tawh thin ang khan ih thlirtu chuan hriang a Bible hi ih Pathian zarah kan zo tep tawh a tun hi proof reading kan ti a uluk kan theih ang tawkin kan han uluk ve chu nia mara chu mihring kan nihna ah Ih tam tak chu a lo chhuak thei a nih pawhin siam tur chu a awm teuh tho chuan kan ring a, mara chu Bible reng reng hi ih an lo siam belh ve zel tho a lo ni tih te ka hmu chhuak a. Engpawh ni se chungte karah chuan Vawinia thupuan ih bung 21 Kan thleng tawh a, Buaina chuan thupuan bung 21 chang li atangin chang sawm thleng kan kal anga chang sawm erawh kha chu a zo lo thei a, zo lo thei kan tih chu detail erawh chuan tih leh hunah pawh a ni thei a. Engpawh ni se, Buaina chungte chu kan dinhmun a nia, tichuan hmakarah thawhtanah video pakhat rawn siam leh theih ka tum anga chu chu Hmakar chhungah chuan chu chu a ni mai thei. Video pakhat bak hi chu hmakar chuan ka siam thei lo pawh a ni mai thei. Mahse chu chu thupuan a ni lo vang. Eh, a nenga a chhan chu Gaza ah Nephilim, Nephilim, Gaza ah khian Nephilim a awm a ni tih kha ka rawn sawi ka tum dawn a hmaka thawhtanah chuan. Chhan chu hmakarah khian hei Asia Pacific eh Conference kan tia eh South East Asia a Baptist Conference tah Malaysia ah kan kohhranah Kuala Lumpur Baptist hian kan host dawn a. Chutah chuan kai tur ka nih avangin ni ruk ni sarih ni riat zing atangin chu chu video hi hmakar chu thupuan khi ka rawn ti lo pawh a ni mai thei, ka rawn tih theih berah pawh vawikhat bak a nih ka ring lo tih kha thupuan chungchangah ih vawinia hian ka rawn inlang hna tal tal chhan chu pakhat a ni. Awle chu chu kan zirlai kha kan hria anga thupuan bung 21 kan thlen tawh chuan Kan rilruah eng nge lo lang tur tih chuan lei thar, van thar, Jerusalem thar a awm a ni tih kha kan hre nghal dawn a ni. Le, chu chu a lo ni ta a, eng pawh ni se i ka rawn ziak leh tho ang, kan zirlai kan fiah thei turin. Tichuan tunah hianin kan zirlai tang chuan hei cross hi a ni ta a, maw cross hi a ni ta a. Aro duh dah deuhin ka rawn ti lo ang a theih ang tawk a ulukin ka rawn ti kan tum ang e. Hei hi cross hi a ni ta a. Hei hi thuthlung hlui a ni ta a. Tichuan hei hi kohhran hun kan tih kha a lo ni ta a. Tichuan he kohhran hun hi rapture kan tih hian a tawp a khar dawn a. Tichuan hetah hian second coming a ni leh dawn a. Tichuan second coming a zawh chiah hian kum sang lal ram kan tih hian a chhun zawm ang a. Kum sang lal ram a zo chiah hi tah hian lal thut phah var hma rorel kan tih kha a awm dawn a. Chuan lal thut phah var hma rorel awm tang chiahin lei thar, van thar, Jerusalem thar kan tih kha a ni a. Chu chu vawinia chatuan an tan tih kha vawinia kan zir lai a nih vangin ka kha ka rawn sawi leh duh a ni. Ale, i vawinia ka rawn ti tal tal a chhan hi kan fiah ka duh vang a ni a. E, aw, hei tlemin en nawm deuh turin lemzia hi ka thiam lo viau nan marawh chu thlir tur atan a tlem a tih theih deuh turin. Hei hi new Lei thar van thar kan tih kha maw? Kha kha kan zirlai Jerusalem thar nen a ni ta a. Le, i hei kan hriat fiah theih turin vawinia chuan tlemin zirlai a tam lutuk bawk lo nen ka han sawi fiah deuh dawn ange. Tichuan ka video ka en zeuh zeuh a nih pawhin min lo hrethiam hram hram dawn a ni aw. Awle i Daniel hapta 70 tih kha video pasarih lai ning ka hria ka hriat sawi loh chuan paruk zawk nge ni ka siam a. I kan video tam tak hi tunah hianin kan update a, i playlist in kan siam a, thlir duin awm pawhin hun hnuhnung hrilhlawk thuak tih te, dispensational salvation tih te, tichuan order of salvation tih te, tichuan khatiang khan thupuan bu tih te, tichuan Bible zir dan kalphung tiang tih te kha playlist in tam tak kan siam tawh a, thlir duh tan chuan a furin awlsam takin in thlir thei tawh ang. Awle, chu chu Daniel hapta sawmsarih tih kha video ka siam a, chumi hma chuan hun nunung hrilhlawk thuakna tih pat 13 nge 60 vel nge ka siam bawk a, chutah chuan a detail chuan ka sawi tho a, marawh chu sawi sual ka lo uar lutuk ah khan ka lo hriat sual a nih ka ring a. Daniel hapta 70 tih ah khan Daniel hapta 70 kha i khawi atanga chhiar tan tur nge tih kha tah khan ka sawi sual a nih ka ring a. I temple sak that tur atanga temple sak that thupek chhuah atanga i Daniel hapta 70 kha chhiar tan tur tiin ka sawi a nih ka ring a. Keimah pawhin ka ngaihtuah thin a, ka sawi awm ang e aw ka ti thin a, marawh chu hun hun nung hrilh lawk thuakna tih hmasa ber video ka siamah chuan in ngaihthlak chuan chung tiang chuan ka sawi lo vang a. Tunah pawh chu chu hrilhfiahna ang reng deuh ni sela maw? Chuvangin he kum sarih harsatna hi Bible ah awm lo reng reng tih hi mi thenkhat ten kan sawi duh dan a ni ta a. Umm chu taka chu Vawinia khang ho kha ka rawn hnial pawh ni lovin Bible ringtu tanah chuan a hriatfiah a kan sawi thuak thuak ang e. Awle hei Sir Robert Sir Robert maw Sir Robert Anderson-a hmuh dan leh a lehkhabu ah chuan mi tam tak pawh an ngaihdan a nia, a hming ka rawn sawi na chhan taka kha keimah idea ni lo. Hmu chhuak tun awm tih ka rawn sawi duhna chhan a nia, chu chu mi tam tak pawhin an tawngpui a, tawngpui lo pawn awm bawk a tih kha hre bawk ta ila. Le Sir Robert Anderson-a chuan lehkhabu a siam a, The Coming Prince tih kha maw a ning ka hria ka hri ka suat tawh lo chuan. Le chumi sawi danah chuan Daniel Hapta kha Ka rawn chhiar lawk nge? Daniel hapta bungkua, Daniela bungkua chang 24 atangin, Bawhchhiatna tih kin tur leh sualna tih tawp tur te, khawlohna ti fai tur te, hmun thianghlim ber chu hriak thih tur te in, i mite chu i khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni e, khawpui thianghlim, Jerusalem khawpui thianghlim kha buatsaih a tihna a ni. Chang 25 na, Chuvangin Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek a chhuah atanga hriak thia lal a lo awm thlengin hapta sarih a neng a, tin hrefiah thiam ang che. Tin hapta 62 hnuah chuan hriak thia chu tih boral a ni anga tawp thleng pawhin indona awm ang a ti ta. A chang 25 naah hian a sawi chu hapta 70 a pe a, chu hapta 70 chu khawi atanga chhiar tan tur nge tih chuan Jerusalem Temple sa tha tura thupek a chhuah atang ni lovin tih tura kha a ni in tiin ka lo sawi ni mai thei a, chu chu vawinia hian min lo hrethiam dawn nia. Jerusalem Temple sa tha tura thupek a chhuah chu mi pathumin a hmaah an chhuah tawh. Mahse tuna mi chu Temple sa tha tura thupek a chhuah atangin hapta 70 kha chhiar tan tur ni lovin Jerusalem khawpui sa tha tura thupek a chhiah atang chhuah atangin a ni ta a. Chu chu Sir Robert Anderson-a leh mi tam tak pawn an tawngpui chu Daniel hapta 70 kha khawi chhiar tan tur nge tih chuan Jerusalem khawpui sa tha tura thupek a chhuah ni kha Sir Robert sawi dar chuan March ni 14 maw March ni 14 BC 445 he atang hian chhiar tan a ni ta a. Awle Sir Robert Anderson atang eng atang maw CT Temple ka lo tih apiang khan min lo ngaithiam ru ka lo tih palh a ni ka CT tur zawk aw kha kha chu chu March ni 14 BC 445 tiin Sir Robert Anderson-a chuan a sawi a dik chiah mai thei dik lo mih chiah mai thei kha kha ama sawi kha ka rawn sawi a chhuak ngai ta ila chuta tangin chhut a ni ta a Isua a lo kal hi Calvary Cross a rawn thi hi AD Amah Sir Robert Anderson-a sawi dan tho chuan 32 April ni ruk a ni ta a, ka hresual lo tura kan dah. Jerusalem-a a rawn luh khan aw ka sawi, Jerusalem-a temple a rawn sebengtung rawn chuang Hosana tih ni kha, khami kha April ni ruk niin a chhut a, a thih ni tak erawh chu April ni sawmah a chhut a ni. Ka hriat sual loh chuan aw kha kha a lo ta engpawh ni se vawiin ka sawi duh point ber chu AD 32 thenkhat chuan thum khat thenkhat chuan thum thum khalai vel bawr kha a ni tih kha hre mai ila tun chu mi pakhat Sir Robert Anderson-a hmuh dan kha kan thu zir tur a fiah thei tur tan ka rawn focus buai ber kha a ni ta hemi ngawr ngawr hi a dik ber a dang kha a dik lo ka tihna a ni lo tih kha hriat tur aw chu chu a ni ta a le chuvangin Daniel hapta 70 kha khatia chhut kha a ni. Umm. Dang zawng zawng chu ka sawi ngai tawh lo vang a. Leh chu chu a lo ni ta a, thuthlung hlui Adam atangin chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan AD 32 Isua hi lo kal ah lo dah a thi a thih a kal ni lo a thih kha a nih chuan kum sangli a lo ni ta a, eng thleng maw Isua a thih thleng kha kum sangli a lo ni ta a. Tichuan Isua in enge a sawi kan tih chuan Ni Hosea bungruk chang hnia ni hnih hnuah ka lo kal ang a ti ta a ni. Second coming kha ni hnih ah a ti lo. Ni hnih a tih chuan Isua a lo kal atanga AD 32 emaw, thum thum emaw, thum li emaw, thum khat emaw pawh lo ni se a lo kal kum apiang a kha. Khalai atanga chhutin I Hosea bungruk chang hnia khan ni hnih chinah min ti dam leng a, Jerusalem a rawn tung dang leh tur. Jerusalem, sorry, Juda ho a rawn tung ding leh tur, Juda ho a rawn kan leh tur a kha a sawi a kha ni hnih hnuah ni lovin ni hnih ah tih sawi chiah se leng chuan Isua a lo kal atanga kum 2000 chiah hian chu chu enge kan ti chuan Isua a lo kal atanga helai a lo kal lehna tur hi kum 2000 chiah chiah tiin kan chhut thei ang. Mahse Bible kha en la, Hosea bungruk chang nih kha Ni hnih hnuah a ti ta a, hnuah a ti reh reh chuan hemi hma chuan a ni dawn lo tih kha chiang a ni. Kum 2000 hma chuan a ni dawn lo tih kha chiang ta a. Kum 2000 hnuah a tih chu eng anga hnu nge kha kan hre thei ta lo nih chu. Ni hnih a hnu nge ni, kum khat a hnu nge ni, aw, thla khat a hnu nge kan hre ta lo mahse chiang erawh chu Isua hi a lo kal kum hi eng kum pawh ni se, chuta tanga second coming a sawi tur a a lo kal tura a sawi hi Hosea bungruk chang hnih atang chuan ni hnih hnuah a nih tlat avangin ni hnih kum 2000 ni khat chu kum 10,000 Lalpa tan a ni ta a, Lalpa tan ni khat chu kum 10,000 a nih chuan Ni ruk thil a siam ta a, he ni ruk a siam ta a, ni sarih chu ni ah chuan Pathian a chawl a nih chuan ni ruk chhung chu Adam atanga Isua a thih thleng kha kum kum 4000 ni li tichuan Isua a lo kal leh tur thleng second coming thleng nen a tih chuan kum 6000 vel a lo neng a, tichuan kum 10,000 kan tih hi Pathian a chawlhna Messiah Messianic Kingdom an ti a, chu chu a lo ni ta a ni. Ka sawi tum chu kan hrethiam in kan ring a. Awle chu chu a ni ta a, chuvangin Isua a lo kal tur hi kum 2000 hmain ni lovin kum 2000 ah chiah pawh a ni lo va, Bible atang chuan kum 2000 hnuah nia eng anga hnu nge chu kan hre lo. Aw kha kha Hosea bungruk chang hi kha ni se. Eng pawh ni se ka han sawi duh ber chu Isua hi second coming hi Lal Isua in tinge tih kha ka lo kal leh hun tur chu pa chauh lo chuan an hre lo ten lawm i. Isua khan second coming hi nia lo kal leh hun tur tih a hriat loh chu. Tichuan he kum sarih harsatna chhungah hian rapture a awm leh hei pawh hi hriat loh a ni. Isua in ruk ruh an ka lo kal dawn a tih kha heng hi ni. Mahse Kohhran rapture hi engtik lai mahin Isua in ka hrilh lo cho a ti lo. Tirhkoh Paula khan he rapture hi hrilh nawn in ngai lo a ti. Chumi awmzia chu hrilh tawh kan ni, kan hriat leh hriat loh kha keimahni mawhphurhna, chuvanga zir a tulna a ni ta a. Chuvangin chumi vangin ka hria ka tihna a ni bawk chuan lo, ka hre chuang lo. Chuvang te chuan awm ang kha kan guess kha kan mawhphurhna a ni. A nih loh vang khan i kal sual a ni miah lo kha kha kan hriat tur chu. Mahse Lal Isuan he kum sarih harsa chhunga rapture te tuman an hre lo ruk ruh angin, second coming tuman an hre lo ruk ruh angin, kha kha chu nang leh keiin a ni leh a darkar tuman kan hre lo. He rapture pawh hi a ni leh a darkar tuman kan hre lo, mahse Lal Isuan a awm ang chu min hrilh. Kha kha kan sawi fiah duh a ni chu. Awle! Chu chu a ni ta, chuvang Isua second coming hi a lo kal atangin e a lo kal kum atangin kum 2000 hnuah a nih chuan eng ang tumah pawh Isua hi second coming lo kal se chumi aia hma a kum sarih aia hma a tlem berah a thenin kum 10 pawh a ni thei. Chutah chuan Kohhran rapture kan tih hi a awm dawn ta chi a ni. Aw, kha kha ka sawi duh point chu a ni. Awle, tikhan kan zirlai kan tan thei tawng tur aw. Aw, chuvangin vawiin ka sawi duh ber chu Bible kha kan hriat a ngai. Zir tur a ni. Thlarau mi reng reng suh Bible ah hian Bible zir dan hi comment na kha ka hmu a, ka lawm khawp mai a chhan chu khan tiang kha nangmah chauh i ni lo. Mi tam tak kan ni keipawh tun hmain ka lo ni thin. Khan tianga Bible hi thlarau a i chhui phawt chuan engtik lai mahin Bible hre lo tih kha za za pawm rawh. Duhsak takin kan sawi nih chu. A chhan chu engvang maw? Thlarau kan tih chu hetia tih hi, hetia tih na i tih zel chuan tuna ka sawi hi chumi chu ka tih, hemi kum sangkhat ka tih hi chutia ka tih na nia ti zel ta ila ka thusawi in hre thei ngem? Vawiinah hian ka thusawi reng reng hi ka sawi sual a, mahse chutia ka tihna zawk a ni ti ta ila Ka tihsual reng reng, ka tisual pawh ti lo a, ka tihfuh pawh tifuh pawh ti lo a, chutia ka tihna ka tih zel chuan tumah in kha thusawi hi in hrefiah dawn lo. Chu ang chiah chuan Thlarau, Thlarau Pathianin hemi kum sang Lalram a tih hi a kum sang Lalram tak tak ni lovin chutia a sawina kan tih zel chuan engtik lai mahin Bible i hre lo tih kha hriat tur. Thlarau, tawle Bible zir dan, Bible zir dan kalphung te tih pawh video tam tak a siam a, thlir kan tam vakin ka ring lo va. Chuvang tak chuan Bible hi tam takin kan hre lo reng hi a mak miah lo, a chhan chu zir kan tum lo. Thlarau rui a hriat kan tum a, tawngtai bawrh bawrh ka tia tia rilru a lo lang kha thlarau rui kan tia. Chuvang tak chuan lawm Bible hi kan hriat miah lo, a mak lo. A chhan chu kan kal dan khan a keng tel. Bible kan zirin pakhatna ah chuan doctrine in kan zir ang. Doctrinal an ti. Chumi awmzia chu Bible i chhiar a, hei hi tute tan ang nge hmanni a ka sawi tawh. Thawnhnih Korin, Thawnkhat Korin bung sawm, bunga chang sawm, bung, bung, bung sawm chang 33 maw? Juda a awm a, Zentel an awm a, Kohhran a awm ka tih kha. Ngro video kan en lawk anga. Um, a eng pawh ni se vawi ni hi i kan thupui tam tak sawi tur kan nei lo na a, duh chuan tam tak ka pawr ka pawt fan thei a, tam tak ka pawt fan dawn. Kan subject erawh chu thupuan bung 21 chang li tangin chang 10 kha aniang. Awle, le chutah chuan Korin ah khan engtin nge sawi kha group mi pathum kan awm, Jews kan awm, kan hnung hmasa khan ka sawi tawh video hmasa khan. A pahnihna ah chuan Zentel kan awm tawh, Zentel. A pathumna ah chuan Church. Heng zawng zawng pawh hi ka sawi ngun lutuk tawh. Hre tur chuan an hre tawh dawn lutuk, hre ngai lo bawk hian a rawn ti thin ka hria. Nang leh kei hi Juda kan ni emaw ni lo maw thisenin ka nia kan lo tih pawh ni pawh se Juda ka ni i tih chuan tun hunah hian i piang thar lo tihna a ni. Zentel ka ni i tih pawn tun tun hunah hian i piang thar lo tihna a ni, chhandam i ni thih lo tihna a ni. Juda mi kan tih hi thuthlung hluiah Juda mi chhandam ni leh chhandam ni lo an awm. Juda mi lo zawng zawng chu thuthlung hluiah Zentel mi kan ti. Zentel mi hi thuthlung hluiah chuan chhandam an awm a, chhandam lo an awm. Chu chu thuthlung hluiah chauh a ni. Tun Kohhran hun kan tihah hian Zen, Juda mi i i ni i inti emaw, Zentel mi ka ni i inti emaw a nih chuan Ka la piang thar lo chhandam ka la ni lo i tihna tiat a ni. Vawiinah chuan Zentel pawh, Juda mi pawh, Isua Krista thihna phuma awma thaw lehna ringtu tawmpuite zawng zawng chu Kohhran kan ti. Hemi pathum hi Bible chuan min hmu ta a, chutah chuan Bible chuan tu ber nge a sawi, Juda u tanah nge? Chuvang tak chuan vawiinah kan sawi ange. Mathaia, Marka, Luka, Johana te hianin Khawiah mah chanchin tha vawinia keini Kohhran tan awm lo. Mathaia leh Marka leh Luka te hi chhiar loh tur ka ti lo, Johana chanchin tha pali te hi vawinia i tan leh ka tan chan chhandamna tur Gospel awm lo. I pian thar tawh hnuah Gospel chhandam i nih tawh hnuah chuan tam tak i hria ang zir tur kan nei. Kha Mathaia bungli chanchin tha pali ah khan mahse chhandamna turah chuan khami ah khan i tan leh ka tan ni lo, Juda ho tana pek a ni. Isua a thi a tho leh tih pawh la awm lo khai bulah khan kan sawi duh tak chu kha kha a ni ta. Chuvang te chuan thenkhat chuan Mathaia, Marka, Luka, Johana khukpuia a pawimawh chin zawng zawng hre miah lo ringtu kan tam. Chuvangin dan leh dun, dan sawm zawk a Isuan a ti tih kha a ni ta a. Chung chu video tam tak a siam tawh vawiin kha ka sawi a hman tawh lo. Zentel kan tih hi hemi hi taka hi Zentel kan tih hi Kumsang Lalramah Juda mi ni lo zawng zawng, hei hi nakinah lo kal leh dawn he Zentel hi. He kum sang lal ramah Juda mi lo zawng zawng kha chu Zentel kan ni leh dawn. He kum sang Zentel maw le? Ring lo mi tan a sawi Bible in a awm a, Juda ho hring khana Juda ho tan a sawi a awm a, Kohhran tan a sawi a awm a, chu chu Bible kha a vai i lak khan a vaiin apply suh, i apply chuan engmah i hre lo tihna, i kal fuh lo tihna. Kal sual tihna chu chu a lo ni ta. Chuvang te chuan chu taka chu doctrinal in Bible kha i study tur chu chu a ni. Doctrinal kan tih chu kan hria maw? Kohhran doctrine a lo. I kohhran doctrine te kha chu Bible nen inkal a tam lutuk engmah ring suh. Mahse chumi vangin i kohhran kha Doctrine kha respect suh ka ti na lo, respect ang mahse za ah za thu Pathian thu ni lo tih kha pawm rawh. A pahnihna ah chuan historical an ti. A history in i hria ang, heng hi heng hi chung chu chu a ni, chu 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 tiang chuan a ni tih kha Bible i zirna tur than kha kha a ni. He thu hi eng atanga lo kal nge, hei hi eng atanga lo kal nge tih kha chu chu Hemi pahnih hi nang leh keiin a kan sawhsawn thei lo. I kohhran leh in kohhran thurin meeting leh meeting sang ber synod emaw eng ang kohhran conference pawh ina a sawhsawn theih miah loh chatuan chamanga hei hi awm reng tur a ni. Mahse chu chu Bible kan study na tur. A pathumna ah chuan spiritual an ti. Hemi hi i mimal nunah te i la thei. A khawi Bible chang ami pawh khi i mimal nunah thlarauin i la thei. Mahse chu chu mi zawng zawng tan a ni ah ngai suh. Kha kha i mimal private nun vawiinah Bible i chhiar a, Genesis pawh chhiar la, Matthai pawh chhiar la, eng bu pawh chhiar la, i mimal nuna thlarau thianghlimin i hnena a sawi kha spiritual an tih kha kha nitina kan nuna kan mamawh. Khami kha doctrine anga ngaih a, i hnena thlarauin vawiin a sawi kha mi zawng zawng hnenah hei hi a dik ber ti rere suh. Nangmah tan a dik ber a. Vawiini tanah khan mi zawng zawng tan a ni lem lo thei. Mahse ka kha nge thlarau lam a ni, spiritual a ni. Mahse khami vang khan doctrinal a ni lo, khami vang khan historical a ni lo tih kha hriat tur. Vawiin Pathian thu kan zir dan a mumal lo vangin mimal nuna thlarau in a min kawh hmuh kha mi zawng zawng hnenah apply tir kan tum a, chumi a sawi chu chutia tih nan i chutiang tur a hring rawh kan ti a. Chawnghei tura thlarau thianghlim in a hrilh te kha mi zawng zawng chawnghei tir tum suh, nangmah a hrilh te chu nangmah tan a ni phawt. Chung tiang chiah chuan Pathian tu kha study tur a ni a, in fiah ang ka ring. Awle, chu chu a lo ni ta a. Umm. Awle, chang lina kan kal ang. Thupuan bung 21 chang li kan kal thei e. Umm. Thupuan bung 21 chang li, Tin, an mitte atanga mittui zawng zawng te chu Pathianin a hruhul anga a ni ta a ni. Tuna kan zirlai kha hriat reng tur chu khawi nge tuna kan zirlai hi kan thlen tawh. Lei thar leh van thar kan thleng a ni tih hi hriat tur hei hi thupuan tuna kan zir hi bung 21 kan dinhmun helai hi ni tih kha hriat tur a ni. Kum sang lal ram kan pel tih kha hriat tur a ni. Chumi hunah chuan he thu hi sawi ni ta a, an mitte atanga mittui zawng zawng te chu Pathianin a hrihul anga thihna, khalai thihna kha enge ni kha? Aw, mahni ah ka sawi tawh, thihna. Thih Greek in Greek in thihna pahnih nei a tan chu an ziak mai aw. Negros thlarau thihna chhandam ni lo kha ni. Adama kha ei tur ei lo tur a ei khan a thi nghal mahse a thi nghal tih vang khan awm tawh lo tih na lo Adam kha thi chung khan a vang a vang a taksa kha la thi lo mahse thlarau thi tawh kan hrethiam tawh chuvangin thlarau hi Nang leh kei thi a kan ngaih a, inzal a engmah che thei lo tura kha thlarau thihna hi Bible in a sawi na lo. Thlarau thi tih chu Pathian thlarau thil in inzawm lo, meidil kal tur tihna a ni. Thi tih avanga i mihring ngaihtuah thi tih kha ni lo. A pahnihna ah chuan Thanatos an ti. Hei hi taksa thihna a ni. Aw. Chuvangin tuna kan sawi kha nge kha, tin an mit atanga mittui zawng zawng te chu Pathianin a hru hul anga, tin thihna, eng thihna nge? Nekros, thlarau thihna ni loin Thanatos, taksa thihna, tisa thihna a awm tawh dawn lo, a chhan chu chatuanin nang leh kei kan nung tawh dawn, tuna kan zirlai atangin thi tur, taksa thi thei tur zawng zawng kha tuna kan dinhmun kan zirlai atangin khawvel awm tawh lo. Chatuan mi hremhmun kal tur nih pawn chatuan thih dah awm tawh lo kan hrethiam tawh rawh. Chatuanin hremhmun ei kal dawn, chatuanin i i kalna turah i awm dawn hei chatuan mai dil. Um kan zir lawk a. Awle a um tana awm tawh lo anga awm hek lo anga natna te pawh a awm tawh hek lo ang hama hmasa thil te chu kal bo tir Ani vangin awle khalai tak kha kan zir tur chu ni. Lei tuna kan zir lai kha engmaw he kum chang Lalram a zo tawh a lei thar van thar ah khan a ni ta a. An mit atanga mittui zawng zawng te chu Pathianin a hru hul ang. Chumi awmzia chu he lei thar van thar kan thlen hma loh chu nang leh kei hi tah hian rapture ah hian kan lo tel ta a. Tah hian inneihna kan nei a, beram no inneihna. Tah chuan Isua nen kan lo kal a, kum sang Lalram pawh tah hian Isua nen ro kan lo rel ta a. Mahse mittui lo awm a nih chu. A chhan chu an mittui te a hruk hul sak ang a tih hi helai chauh lo. Thihna tih video ka siam a, tah khan ka sawi tawh. Mahse, Seventh Day leh Jehovenise ho hi hemi chawngah chuan an kal dan ang a. Thi kan tih hian awm tawh lo emaw an ti thin a. Tah khan Seventh Day lampang khan an rawn mi rawn comment nak khawp mai a, ngaihthlak chu nuam lo mahse an dinhmun tur kha tam tak ka hre ta a ni. A chhan chu anni chuan thi kan tih hian awm tawh lo ah khan an ngai a, chatuan meidil pawh awm tawh lo. Kan ralna tih kha an ngaihdan a ni. Chu chu Bible an hman a dik loh vang a nia. Vawiin an i i Bible hman a dik loh chuan i kal sual tih kha inhnial suh, inpha suh. Old King James 16 i hman loh chuan kha kha i ngaihdan tur a ni. Vawiin an Old King James 16 kan kal anga a ni nge ni lo i hmu chiah ang. Bible chhui mi, Bible sawi ang ring mi i nih chuan in doctrine, in in kohhran doctrine ah chuan kan kohhran ah Ellen G. White chu chutiang a ti, chutiang chuan a ti, chumi chuan a ti tih kha i rin chuan Bible i ring lo nih chuan sawi tur ka nei lo. Mahse Bible ring mi nih chuan i ngaihtuah tur awm ve ang. Awle, chu chu a lo ni ta a, leh tunah chuan enge kha tah hian tahna mittui a la awm. Hemi kum lei thar van tharah chiah hian mittui kha hruk hul a ni. Nang leh kei hi tah hian rapture ah hian kan lo tel a, inneih te kan ni Krista nen ro kan rel ta a. Mahse, thihna tih video ah pawh khan ka sawi. I u leh nau I then leh rual, i mawhphurhna, mi rethei tanpui tur, chanchin tha i hrial tur, i thenawmnu, i thenawmpa, i thawhpui tu tur emaw, chanchin tha la hre lo, i hrilh theih reng si, i hrilh lo vanga helai chatuan meidil kal tur tih rapture i ni tang khan i hmu fiah anga i nui vang vang dawn lo. Chuvang tak chuan tah hian i mitthi tla dawn ka tih kha video ka siam tawh chin a tih ah khan. Chuvang chuan vawiinah hian engvang nge chanchin tha hre lo te hnena chanchin tha kan hrilh te, kan u leh nau te Pathian thu kan hrilh te a pawimawh zia hi vawiinah unau te inhriam thi tih avang hian awm tawh lo a ni lo, i nung reng dawn chatuanin chatuan mi i ni. Chuvang te chuan he chatuanin i tap ang ka ti lo, kum sang Lalram a nih hma loh hi chu I fanau, i nu, i pa, i u leh nau i hmangaih tak te hrem hmun an kal tur tih i hriat avang hian i hriatna hi tun ai hian i hriatna hi a var dawn, i hmu vek anga van khi a nuam deuh turah ngai suh. Mahse, i en apiangin i mittui a tla dawn. Chu chu Bible-in a sawi dan chiah a ni. He lei thar leh van thar a nih hma loh hi chu vanah pawh vawiinah hian kal hmasa te pawh hi an rawn thlir thlang a. An tu leh fate meidil tla tur tih mi rawn hmuh kuauh hian an mittui tla dawn tih hi hre rawh. Chu chu chatuan in a ni dawn lo, chumi zawng chu chu kan la zir hman lo. Chuvang tak chuan kalkawngah i kal a, chhandam la ni lo te hnenah chanchin tha i hrilh a kha i mawhphurh an pian thar leh thar lo chu pian thar kan duh vanga hrilh lawm kan ni. Kan thu a ni aw zawng lo, mahse i mawhphurhna leh ka mawhphurhna erawh chu tih theih tur min pek kan tihsak a kha a ni. Rethei i hmuh i tanpui theih reng si, i tihsak miah lo a kha. Nakinah chuan helaiah hian Lalthut phah var hmaah hian kan ding a, kan thung a, hei hi khawvel a dam lai khan a hnenah chanchin tha vawikhat tal hrilh thei tur chu ka ni a, ka lo hrilh lo va, he pa hi a khawvela a dam lai khan a lo tanpui ve thei tur leh a chutiang a tihsak theih ka ni a, chute chu lo tihsak ilang chuan Chanchin tha te pawh a pian thar theih mah, a pian thar mahna tiang nang leh kei khan chung zawng zawng chu kan hmu fiang a, kan tih loh avang khan nang leh kei hi tah hian kan mittui hi a la tla dawn chiang. I thih hunah khan hui ha harsan mang an awm tawh lo ti re re suh, chung chu lei tharah van tharah chauh ni Bible in awm a tih. Chutia ka sawi vangin van khi a nawm loh viau turah ngai suh, mahse i hriat tur chu i hriatna hi a reh lo tih hre tur. Lazara leh mi hausa pa hi tehkhin tu ti thin a, khawi Bible ah mah tehkhin tu awm lo. Bible hi kan awih, Pathian thu kan awih lo zia. Pathian thu awih lo hian Pathian thu an ti awih dan, dan an ti an Pathian thu an ti dan ah chiah in Pathian thu an awih, Bible an sawi in awih leh chuang si lo. Chuvang tak chuan Lazara leh mi hausa pa kha, mi hausa pa kha a thi a, Lazara pawh a thi a. Mi hausa pa khan engtin nge tih kha a hriatna a awm nge awm lo kha an sawl a kha. Hei pawh hi ka sawi nasa tawh ta rum maw? Sawi sawi nasat loh pawh ber pawh hi ka nei tawh in ka hria. Pathian thuah hian keimah kal chin chinah maw tam tak sawi sen loh chu awm e, kan hriat sen loh hriat loh pawh tam lutuk tak kan nei. Kan sawi duh chin chu kan hriat tur ang chinah. Chutah chuan He i taksa hi leiah a kal a, thi kan tih chu a ral a ni. Chuvang te chuan tuiin a rawn ti chhuak ang ka ti kha thaw leh ni ka hnungah zir tawh. I thlarau hi Pathian hnenah kal ta a, a petu Pathian hnenah thuhriltu bung 12 ah khan a sawi ka hre sual em. Tichuan i soul hi hrem hmunah kal ang nge Paradis tih kha a ni ta a. Engpawh ni se, ka rawn peng leh ta teuh mai. Chu chu a lo ni ta a. Chutah chuan Lazara kha a Saul ah khan, a Saul khan, mi hausa pa khan a Saul khan rilru awm hek. A u leh nau mi panga ama kalna hrem hmun a lo kal leh tur tih a hriat khan kha a tawng a ni. Saul kan tih hian form a nei, mahse body a ni lo. Saul kan tih hian form a nei, chuvangin thaw lehna kan tih hi Bible chuan sin thu a ti. A chhan chu thlarau taksa kan tih khan khu ruai ruai kha a ni lo nia, amah in form a nei, a tawng zuah zuah tui pawh in thei. Mi hausa pa kha en rawh, Lazara leh mi hausa khan a tawng zuah zuah, ka pa Abraham a ti zuah zuah mai. Tui hal thei, chu chu nang leh kei kan taksa a thih huna thi thei miah lo chatuan mi i Saul a kha kha a ni. Mahse, i Saul-a kha thi engvah maw thlarau thianghlim a neih loh vangin chu chu Bible chuan thi thlarau tihna a ti, nekros a ti kha. Aw le, chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan kha mi hausa pa khan a u leh a naute kha hre kur, mahse chance a nei tawh lo va hrilh leh turin a hnu lamah engtin an awm kan hre lo na a, a sawi lai ang dinhmun kha an nih chuan a hnen chuan lo kal ve ngei dawn a chiang ta a nih chu. Kal hmasa pa khan a u leh a naute an thlir thla a, a hnen an lo kal dawn tih hria. A hnen an lo kal lo turin kir leh a chanchin tha hrel duh a tlai tawh. Vawiinang leh kei hi khawvel kan dam chhung hian Pathianin tih tura min pek, eng ti turin nge nang leh kei min pian tir, eng ti turin nge Pathianin nang leh kei min tih, he lal thut phah var hmain kan kal ang a, Pathianin chanchin tha rawngbâwl tura min ti laiin company mi hausa em em ka lo nih chuan i tan leh ka tan engmah awmzia a nei dawn lo. Chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan Morning morning chu chuvang tak chuan chuvang tak chuan vawinia ka sawi duh point chu vawinia ka sawi duh point chu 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 kan ni tur chuvang chumi hma zawng chu tah hian mittui chahna la awm chahna la awm mittui la awm chuvang tak chuan nang leh kei khawiah nge chung zawng zawng chu hru hur dawn lei thar lah van thar a cho a ni awle kan chhiar leh nge tin thihna Taksa thihna a awm tawh lo vang a, lungngaihna a awm hek lo vang a, chahna a awm hek lo vang a, natna te pawh a awm tawh hek lo vang. Hmasa thil te chu kal bo tir engvangin nge chahna, chahna awm tawh lo vang, a chhawm chu a hmai awm tihna. Lungngaihna te maw, chahna te, natna te pawh khawvel hmasa ah chuan tuna kan khawvelah hian enge awm kan hre theuh, lungngaihna chahna mang an a awm. Mahse, tunah che khan he lei thar van tharah chuan engvang nge chung chu awm tawh lo vang a ti. Engvangin maw? Hei, engvangin maw tih kha a tel ta a ni. Sapa chuan Esan chu semicolon hi hian helai a thusawi kha a hrilhfiah. Chuan Sapa chuan for a telh bawk. For tih chu because A chhan chu vang a ni tihna a ni. Chuvangin an mitui hru hru sal ang, ṭahna awm tawh lovang, natna awm tawh lovang, engvangin maw tih kha ni ta a, semicolon for a dah ta a, sapa chuan Mizo ah kut inchian pawh ka dah chiah a, Mizo tawng a dik leh dik lo kha ka khiar vak lo ta maw kei chu ka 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 Mizo tawng thiam lo a lei ah. Chutah chuan chumi chuan mittui tlat a hulna tur chhan te, natna awm tawhna tur chhan te a sawi fiah ta, engvang nge a tih chuan Hmasa thil te chu kal bo tur, hmasa thil tih chu he kum sang Lalram hnua thil hma a awm thil zawng zawng kha kal bo tir an nih avangin a ti ta a ni. Kal bo tir tih taka kha a Greek ah chuan apar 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 kom komahi a ni ta, apakomahi apakomahi Greek tawng pahnih lak kawp a ni ta. Chumi awmzia chu zawng zawng mah la i hmu tawh lo ang tihna a ni. Chuvang chuan thenkhat chuan hemi kum sang Lalram a zo chiah hi thlarauin a ni duai ang a, tichuan khawvel ang kha a awm tawh lo ang a, tichuan he khawvel tho ah hian kan ti ta a nih chuan Bible in a zawng zawng mah la i hmu tawh lo ang a tih hi enge thil hmasa he lei kha a ni a awm tawh dawn lo. A bo vek ang a tihna a ni. Chumi vang te chuan ṭahna awm tawh lo, mittui awm tawh lo ang, a chhan chu heng zawng zawng kha a ral vek ang a ti. Chu chu a ni ta, chuvangin he lal thut phah var hmaah hian khawiah nge hei hi ro a rel ang, he lei thar van thar a tihchhiat avangin hei hi vanah a ni dawn a ni. Chumi hnuah lei thar van thar a rawn siam ang a, chutah chuan kan awmna tur te te khan a awm ang. Changana. Changana thupuan bung 21 changa Tin, ani Lalthuthleng chunga thutu chuan a sawi ta a, Ngai teh, thil zawng zawng te ka siam thar e. Thil hlui kha kal bo tir vek a ni, zawng zawng mah la i hmu tawh lo ang tih a ni Greek tawngah. Sap ah pawh a ziak a, engvang nge Greek ka rawn tih kher? Sap a a ziak a kha awih tawk lo kan awm a, Greek in ka rawn ti leh mai mai a ni. Greek lo pawh kan a sap ah leh a Mizo pawh kan fiah tawk khat lutuk Bible ringtu tan chuan. Chu chu a lo ni ta. Chuvang tak chuan thil zawng zawng ka siam thar, eng nge siam thar loh a nih le? Thil zawng zawng tih ah chuan eng nge tel lo? Tel lo a awm lo, siam thar vek a ni. Ngaite thil zawng zawng te ka siam thar e tiin tin ani chuan a hnenah a sawi a, Ziak rawh! Heng thu te hi dik leh rinawm an nih vangin. Chuvangin ziak rawh heng thu te hi dik leh rinawm. Johan, tuna ka sawi zawng zawng, heng thil hlui zawng zawng hmasa te hi tih boral zawng zawng pawha hmuh tawh loh tur an nih vangin ṭahna natna tunah nang leh kein kan experience hi a awm tawh dawn lo. Engvangin maw chung zawng zawng chu kal bo tir an nih vek avangin chumi thu i hnena ka sawi kha ziak rawh engvang nge thu tak a ni thu tak a ni tih chu nge kha a rinawm a rinawm bawk thu tak a ni bawk awmzia chu a thleng dik ngei ngei dawn vawiinah hian hei hi ka awi lo tih pawh ni mahla Pathian thu ring tan chuan Pathian tur chuan a rinawm a a thleng dik ngei ngei dawn a ti chu chu Johana ziah tirna chhan kha a ni le tichuan ah changana Aw chang rukna. Tin, ani chuan ka hnenah a sawi ta a, Chu chu hlen a ni ta, chu chu hlen a ni ta. A thu atangin maw? Hlen a ni ta. Alpha leh Omega, tanna leh tawpna ka ni. A ti ta a, chu chu hlen a ni ta. Chu chu hlen a ni ta. Kha kha Bible-ah hian hlen a ni tih hi tam tak mai sawi a awm a, Calvary Cross-a Isua khan a kin ta tih te, tunah pawh khan chu chu tih a ni ta tih te, thupuan bung 23 ah pawh tih a ni ta tih te a ni ta a. Aw, chu chu tah khan duh tawk phawt ang. Kei hi Alpha leh Omega, tanna leh tawpna chu ka ni. Nunna tuia tuikhur atanga tuihal ama hnenah chuan zalen takin ka pe ang a ni ta a. Bible leh rin dan a ang lo a, thenkhat chuan a thlawnin a ti ta a, a chhan chu i a dik a dik lutuk zawk a, kei hi kai kei hman hi a dik vak lo mahse word erawh kha chu a dik em em si a ni. Kei erawh chuan zalen takin ka ti a, freely tih kha hman dan thiam a har khawp mai a, freely tih kha a thlawna tih zawng zawng a hman theih lo a, zalen takin tih zawng zawng a hman theih lo a, a tul a zir a khatia thlak khan Bible study har sia, kei erawh chuan zalen takin ka ti ta maw. Engpawh ni se a kal hmang chu man tel lovin i duh duhin tihna a ni ta a. Enge tuna kan zir hi lei thar van thar a ni tih kha hriat tlat tur a nia. Tuna kan sawi zawng zawng hi tuna khawvela mi thil a sawi lo. Nakina lei thar van thar Jerusalem a thil awm tur kha a sawi ta a. Chutah chuan thil pakhat chiah a thlawn a awm. Tuna kan zir dang chuan enge nunna tuia tuikhur atanga tuihal ama hnenah chuan zalen takin ka pe ang. Enge Zalen tak ka tih kha free a thlawn tihna a ni ta maw? Nunna tui, nunna tuia kha a free a ni. Hei hi free. Nunna tui hi free. Hei chiah hi free Bible a kan hmuh. Tun lei thar van thar Jerusalem tharah hian. A ni ta a, ka rawn chhiar ang. Kha nunna tui kha tunge tih nakinah kan zir ang aw. Le nunna tui chiah kha free ka tih kha. Le Jerusalem thar a awm si. Jerusalem thar a awm si, free miah lo pakhat, tun hma a free si, tuna free tawh lo a awm a, Jerusalem ah thar ah vanah tiang. Umm chu chu enge kan en ang. Thupuan kan la zir lo nan, mahse kan sawi tum a fiah thei nan, Thupuan bung 22 chang 14, Thupuan bung 22 chang 14, Ama thupek te titu, a thupek te titu tih a ngai a, thupek kha titu tih a ngai. Vawi nang leh kei hi a thupek titu kan ni em? Chhandamna turin ni aw ka sawi. Chhandamna turin nang leh kei hi vawiin a thupek kan ti nge? A thupek kan ring. Chhandamna turin rinna a ni. Tiraw? Mahse tuna kan sawi mek hi chu He lei thar van thar Jerusalem thara awm tena thil an chan tur chuan tih a ngai, man pek a ngai nih chu. Ama thupek te titu an ni chu malsawm an ni e. Nunna thingkung lamah chanpual dik tak an ni chuan an neih theih nan leh khawpui chhungah kawngkhar te kal tlanga an luh theih Enge an ni khan nunna thingkung, nunna thing kan tih kha thingkung tiin ka dah ta maw? Nunna thing kha, nunna thing, Eden huana nunna thingkung kan tih kha, hei kha a thlawn a ni tawh miah lo. Vanah tuna kan zir chin ah chuan vanah nunna tui awm free a ni. Tichuan, enge kan hmuh leh bawk? Thupuan bung 22 chang 14 ah chuan nunna thingkung kan hmu, Eden huana nunna thingkung kha. Mahse tunah chuan a thlaw a ni tawh miah lo. Tunah chuan Thupek zawma a hlawh hlawh chhuah ngai. Awmzia chu a in ang lo tihna in chu kan hrethiam tawh. Mahse hemi nunna thingkung chu zir leh hunah chauh kan zir dawn. Hei hi chu tihdamna tel i taksa tan nunna thingkung hi nunna tur a ni i taksa tan. Nunna tui erawh hi chu i taksa tan nunna a ni lo. I thlarau chhandamna a ni ta a. Chu chu free! Hei hi erawh chu man pek a ngai. Ka sawi tawh kha, hei hi detail in vawiin atang kan zir dawn lo, Thupuan bung 22, Jerusalem tharah awm a nunna thingkung kan tih hi, chu chu a hunah kan zir tur ang a. Engpawh ni se, nunna tui hi enge kan fiah theihna turin, a nunna tui kan zir hmain hei Eden nunna thingkunga kha Eden huanah khan a thlawn a ni a, tunah chuan kan zir lai atangin man pek a ngai, thu awi a ngai, thu thu awi hlawh a ngai ta. Pathianin a man a ti to ni chu engvang maw? Eden huanah kan zir lawk ang. Genesis bung hnih chang sawmparukah khan Genesis bung hnih chang sawmparukah tin Lalpa Pathian chuan mihring chu thu a pe ta a. Tin Lalpa Pathian chuan mihring chu thu a pe ta a. Huanah thingkung tinreng zinga mi hi zalen takin i ei thei e. Huana thingkung tinreng kha a thlawnin zalen takin i ei thei ti. Man pek a ngai lo. Mahse, Pathian thu kha an hre sual ta a, Bible lem tihah khan ka sawi fiah nasa, in duh chuan lo thlir thei. Chuvang te chuan Pathian kha engtin nge tih kha zalen takin in ei thei tih kha, thingkung tinreng tih kha sawi a ni. Mahse, engtin nge Evi in chu Pathian thu kha a lo a lo a lo chhiar dan? Genesis bung thumah khan Chang hniah, tin hmeichhia chuan rul hnenah chuan huana thingkung te atanga rah zinga mi hi kan ei mai thei asin, kan ei mai thei. Pathian in tinge tih kha zalen takin tih, zalen takin free in a tih a sawi a kha Evi khan a sawi tel miah lo. Vawiin hian Bible hi maw Pathian thu hi maw helai chu a pawi lo ang a, a hriatthiam thu kan tih deuh deuh hian Bible hi tam tak dik loin min lo hriattir. Chuvangin Bible chu hen hen pakhat te pawh i hrethiam a maw hrethiam lo maw a dik maw dik lo maw buai suh dah tawp rawh. Kan hriatthiam lo pawn hriatthiam hun kan nei leh. Hriatthiam tura kan tih khan nakinah khami bak lo chu a limit a hriat tur awm tawh hek lo. Hriat tur awm loh chuan Bible kha kan hre dik lo. Hrethiam lo mahla a ziah chuan ziak phawt rawh. Chu chuan nakinah kawng thar Pathian thlarau thiam min hmu anga hriat leh hun kan nei. Chu chu a lo ni ta chuvang tak chuan Bible Pathian thu a hriat dik lohna khan Evi kha tisual. Kan rin em tawh lo. Chuvang te chuan nunna thingkung Edena Pathian a dah laia free ni kha tunah chuan free a ni tawh lo. Chu chu taksa damna tur a ni ka tih kha vawiin ah kan zir dawn lo. Tunah chuan nunna thing a ni ta. Hei erawh chu nunna tui chu erawh chu a thlawn a ni. Tunge a nih? Johana bungli changsawm atangin ka rawn chhiar ang, changsawm pali zo. Isuan a chhang a, tin a hnenah, Nangin Pathian thil pek leh in tur mi pe rawh, nangmah hnena titu hi tunge tih hria la chuan nangin amah hi i dil zawk tur a ni a, tin anin tui nung chu a pe tawh tur che a ni, a ti a. Isuan a chhang a, a hnenah, Tu pawh he tui in apiang an tui hal leh ang, amaherawh chu tu pawh amah ka pek tur tui in apiang erawh chu a tui hal leh tawh lo vang a, nimahsela tui ka pek tur chu amahah chuan chatuan nunna chhungah tui chhunchhuah a lo zuang chho ang, a ti a. Hei hi Mizo Bible leh rinah te chuan thil tam takin an ang lo kha tiraw? A chhung atangin amahah chuan a chhung atangin nunna tui a chik chhuak ang a ti a, mahse sapa chuan ni lo. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu, chu tui chu mi pe rawh, ka tui hal loh nan, hetah tui chawi tura ka lo kal thin loh nan, a ti a. Tah khan, tuna Johana kan chhiarah khan, nunna tui kha tunge ni kha? Isua a ni awm i. Chuvangin tah hian a free. Nunna tui hi free. Chhandamna kha free. Nang leh kei pawh vawiin hian a free. Mahse, nun, nunna thingkung erawh chu helai khan Eden huana free a kha helai khan a free tawh lo. Kha kha a hunah kan zir dawn a ni. Le chang sarihna thupuan bung 21 chang sarih thupuan bung 21 chang sarih ani hnehtu chuan thil zawng zawng te chu a rochun ang rochun rochun leh chhandam leh tih pawh video tam tak ka siam in lo thiam dawn a ni. Rochun tih leh Bible lehlin a fuh loh vangin Mizo Bible tam takah chuan rochun tih ah hian luah ang, luah ang, luah ang a tih ah te chu Pathian ram an luah lovang tih ang si chuan ui chhandamna a bo thei kan ni zel a, rochun tur a ni. Ro luah pawh lo ni se, enga pawh lo ni se la a thu kan hriat dik chuan a uat tam taka kha a hneh rem theih. Mahse thenkhat chuan kan hriat loh vangin Chungtiang timi te, chungtiang timi te chuan Pathian ram an luah lo ang tih kha hei heti chhandamna bo hi kan ti ta a. Awmzia chu rochun kan nei a, kan rochun kha kan lost thei ni. Le chu chu lo ni ta le, a hnehtu, anni hnehtu chuan thil zawng zawng te chu an rochun ang, tin amah Pathian ka ni anga, amah Pathian ka ni anga, tin ani chu ka fapa a ni ang a ni ta a. Vawiin tunge sawi ang? Kohhran a mi, Kohhran ringtu kha min sawi ta a. Nang leh kei hian rochun kan nei ta a maw? Rochun kan nei ta a, helai lei lei thar van thar Jerusalem thar tang hian Jerusalem ah nang leh kei kan awm dawn ka ti kha. Jerusalem kan awm dawn a, chutah chuan nangin enge tih kha rochung zawng zawng te ro thil zawng zawng te chu an thil zawng zawng a ti ta a, lei thar pawh van thar pawh hemi pahnih kha nang leh kei khan engmaw chen khetah hian rochun tur kan nei tel Jerusalem thar a awm si khan kan hre tiam tawh rawh. Umm. Awle, chu chu a lo ni ta ale. Chanchin tha Johana leh Johana lehkha tawn pakhatna bunga Pathian atanga eng ang pawh piantir ni chuan khawvel a hneh avangin tin hei hi hnehna khawvel hnehtu chu a ni, kan rinna hi a ni ta a. Nichinah khan hnehtu chuan thil zawng zawng te a ro chu nang a ni ta a. A dik em? Nang leh kei kha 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 tuna mi kha Double application an ti. Double double application tih chu vawinia thu pakhat hi hmun hnih a hman theih tihna a ni chu. Vawinia nang leh kei pawh rinna in hnehtu kan ni lo ami? Chhandam kan ni lo ami? Chhandam kan nih vang khan vawinia Jerusalem atangin lei tharah te, van tharah te, lei tharah te rawhchun engemaw zat kan nei. Kha kha Kohhran tan a sawina. A pahnihna ah chuan tuna anni hnehtu Hnehtu chuan thil zawng zawng te chu an rochun ang a tih zingah khan pakhatnaah chuan Kohhran engtin nge hnehtu kan nih kha rinna in Jerusalem thar atangin lei thar van thar ah rochun kan nei. A pahnihnaah chuan kha hnehtu te kha tute nge an nih theih kan tih leh chuan thupuan bung thum thupuan bung thum changa anni hnehtu chu thuhmuna chu puan vara thuam tir a ni anga tin nunna bu atangin Ama hming chu ka thai bo tawp lo vang a, nimahsela ka pa hmaah leh ama vantirhko hmaah ama hming chu ka puang ang. Thupuan bung thum i hen chuan thil tih nena chhandamna ni. Chang hnih ah te, chang li ah te chhiar ta la maw? Thupuan bung thum, chang hnih, chang li i chhiar chuan anni ho kha engtinge hneh tun nih kha thil tih hmangin chumi awmzia chu Tuna thupuan bung 21 chang sarih kan chhiar, anni an hnehtu chuan a chhung zawng zawng te thil ro chun an teng an eng tih kha vawiin nang rinna chauha chhandam nitu leh rinna leh thil tih hmanga chhandam nitu te khan ro chun an nei dawn. A bik takin lei thar chu Juda ho tana pek a ni. Hei chu lei thar Jew, Jews, ho tan a ni a. Van thar chu kan sawi tawh ang khan he kum sang lal rama piang thar ringtu Zentel te neng a, Jerusalem chu keini kohhran kan neng a, chung chu kan rochun tur kha a ni. Changriatna thupuan bung 21 changriat amah erawh chu mi dawihzep te, ringlo mite leh tenawm te, tualthat te leh mihur te leh dawithiam te leh milembia te leh dawt sawi te zawng zawng te chuan Meipui leh kat nena kang dilah an chanvo an nei ang, chu chu thihhnihna chu a ni, a ni ta a. Tah khan a sawi teuh mai a, maw? Sawi teuh mai a, eh, dawt sawi lo kan awm em khawvelah hian? Dawt sawi lo kan awm lo tiraw? Dawt ka sawi lo titu kha dawt sawitu ber zawk a ni. Johana lehkha tawn pakhatna bung kha chang sawm, Ka tisual ngai tawh lo ve, Tih kan sawi chuan amah chu dawt sawitu-ah kan siam a, tin ama thu pawh keimahni awm lo tihna a ni. Engla, kha khan i ta chu chu umm khan zawng zawng kha khawi anga an kal tur tih kha chutah chatuan meidil an kal ang maw? Lehkha laiah khan ka sawi duh point ber chu ah milem betu milem bia te tia milem bia te ah khan Roman Catholic pawh chhut tel a ni. Muslim te, Buddhist te, Eastern Hindu te milem bia zawng zawng te kha tah hian chatuan medil an tlang. Awle khalai ka sawi duh ber chu card nena kang dil ah an chanvo an nei ang, an chanvo an nei ang tih kha Mizo Bible ah i hman vel ah khan awm ka ring lo. Chanvo tih kha hi kha pawimawh ta a ni. Thenkhat chuan ring lo mi te hi Meidi, chatuan meidil ah hian tla lo tura an ngaihna chhan chu an Bible hman a dik loh vang. He chatuan meidil hi Setana chauh tana tura buatsaih a ni anga an ngai a dik. Setana, Set, aw, Setana chauh tana an an ngai, mahse chu chu a ni lo. Setana tlakna tura buatsaih chu a ni. Mahse Setana chauh ni lovin ring lo mite tuna kan sawi zawng zawng te khan chanvo an nei. Chanvo kan ti chu nge kha anmahni hmun tihna a nih chu. Chumi awmzia chu he chatuan mei dil kan tih pawh hian Setana hmun a awm a, ring lo mite hmun a awm tih kha kha Bible chanvo tih khan a rawn hrilhfiah tel chiah a ni. Chuvangin hei hi kan ralna ni lovin chatuana nung chunga hremna hmun zawk a ni. Hrem hmun kan tihah khan department tam tak a awm kan tih ang chiah khan helai chatuan meidil kan tihah pawh khan Setana department a awm a, ring lo mite chanvo a tih kha a awm ta a, kha kha Bible dik tak a ni. Chuvangin Chung to chu tute maw an ni tih kha mi dawi zep te, ring lo te, tenawm te, tualthat te leh mi hur te leh dawithiam te leh milem bia te leh dawt sawitu zawng zawng te chuan meipui leh kat nena kang dilah an chanvo an nei ang an ti ta a. Chung zawng zawng chu khawiah nge an chanvo kha mei dilah ti hian kan sawi lawk ang e. Thawhlehna hi a group in thawhlehna chi hnih a awm ta a. Thawhlehna chi hnih ka sawi tawh thin a, tah hian hei hi a ni. Hei hi thawhlehna pakhat, hei thawhlehna pakhatna, hei hi thawhlehna pahnihna a ni. Le thawhlehna thawhlehna pakhatna chu eng nge kan tih chuan Isua vawikhat hi Isua nena thotu thuthlung hlui mi thianghlim te an tel. Tichuan tah hian Engpawh se tah hian thaw lehna chi sarih tih ka ziak tawh a, hun a tam tawh lo vang e aw hei dar sawm a lo ri tawh a. Hun helaia thaw lehna zawng zawng reng reng thuthlung hlui mithianghlim te tah hian an tho ang, kum sarih harsa chu te an tho ang. Khami hemi zawng zawng hlawma hi thaw lehna pakhatna a ti, hei hi ringtute chauh tihna a ni. Tichuan thawhlehna pahnih kan sawi chu tuna mi dawihzep te, maw, mi dawihzep te, tenawm te, tualthla te, mi hur te, dawithiam te, milembia te, dawtsawitu te zawng zawng te chuan meipui leh ka nena kang dilah an chanvo an nei ang kan tih kha. Ringlo mite zawng zawng hemi hun chhunga ringlo mite zawng zawng Adam atang tawh kha an tho anga tah hian chu chu thawhhnihna kan tih thawhlehna pahnihna chu chu Bible chuan Chu chu ro an rel anga, chung chu chatuan mei dil ah an peng a, chu chu thih nihna a ti Bible chuan. Kan hrethiam in ka ding. Aw, chhan chu ka hmanhmawh deuh aw, chhan chu hei office hi a ni a, vawiin ka tihna hi ka office kaipui pa rawn thleng tawh a, min hrethiam a hei. Tangkuan a, tiin hrichhia hnuhnung ber pasarih te a khat berhbu pasarih te neitu vantirhkoh pasarih te zinga pakhat ka hnenah lo kal a awm a, Tin, keimah mi be ta a, hetah lo kal teh, Mo Beram no nupui chu nangmah ka entir ang che tiin. Tah hian kan zirlai hian la hria em? Helaiah hian hei hi second kha emi kum sarih harsatna hian berbu pasarih awm kha, vantirhkoh pasarih, berbu pasarih. Khami berbu pasarih rawn keng vantirhkoh pasarih zinga pakhat khan Johana kha a hmu ta a, enge a hmuh kha? Mo, chu mo chu nge kha Beram no nupui a rawn ti ta chiah a ni. Engvang nge Bible pum tuanin en la, englai mahin he kohhran hi nupui tiin a ko lo vang, mo ti vekin a ko ang. Tunah pawh khan Vantirhkoh pasarih zing, berhbu pasarih rawn keng Vantirhkoh pasarih zinga pakhat khan Johana hnenah, Mo, Beramno nupui, nupui a ni tawh. Engvang nge Beramno nupui ni tawh? Kan sawi tawh ang khan helaiah khan inneihna buatsaih ni tawh. Vanah khan kan hre tia, kan la hria tawh. Inneihna buatsaih ni tawh vangin inneih tawh reh reh mo an ti tawh lo in lawm mi mipa ta a mipa tan a nupui a ni tawh a nih a nih vangin tah khan nang leh kei hi tunah chuan mo kan la ni helaiah chungah pawh khan engmaw chen mo kan la ni maithei mahse inneih tawh hnuah chuan nupui kan nia tah hian Isua nen la thut phah var hma ro kan rel anga Dik lo taka mite hneh chanchin tha kan lo hrilh lo te, kan u leh nau mei dil tla tur te kha chumi hma zawng chu kan mittui la tla dawn. Mittui tla lo turin khawvel i dam chhung hian Krista tan leh Pathian tan Pathian in mawhphurhna a pek che. Eng hna pawh ni rawh se, company ni chuan company kal rawh, rawngbâwl chuan rawngbâwl kal rawh, rawngbâwl tura ko si company thawk suh, company thawk tura ko si rawngbâwl pawh hek suh, ball pet tun chuan ball pet rawh ti tura ti piang chanchin tha hril turin chuan chanchin tha mahni min kohna zawna kal theuh kha. Chu chu ni kan sawi tum. Ring lo mite mahni theihna zawng atanga ringtua chanchin tha hril theuh, rethei pawh tanpui theuh. Chu chu kan mittui chung kan tih lo vang chuan kan mittui hi tah hian a tla dawn, kan thih hunah a tla dawn. Mahse chu chu he lei thar van thar erawh chuan min hruk hul sak anga chung a chhan chu engvang maw? Chung hriatna zawng zawng chu kan nei tawh dawn lo. Aw kha kha lei thar van thar a ni. Changsawmna. Thupuan mung sawmhnih pakhat, Tin, tlang lianpui leh sang tak lamah ani chuan thlarauah kei chu mi phur bo ta a. Tin, chu khawpui ropui Jerusalem thianghlim Pathian atangin van ata lo chhuk mek chu mi entir a. Chuvangin mo kha tunge ni kha? Jerusalem thianghlim Beram no nupui. Jerusalem thianghlim kha kan chenna tur a ni. He Jerusalem thianghlim kha mo a ni tihna a ni lo, a nupui a ni tihna a ni lo. A chhunga cheng nang leh keia kha entirna atan Aizawl kan tih chuan Aizawl a chhung cheng kan tih ang kha. Rengun kan tih chuan Rengun a chhung cheng kan tih ang deuh khan helaia Beram nupui a tih khan a Jerusalem khawpuia kha ni lovin a Jerusalem khawpui cheng he kohhran ho kha min sawi na a ni. Awle, vawinia kha kha kan zir thei ni sela ka rawn chhunzawm thei tawh loh mai thei a hmakar leh tunkar leh hmakar thupuan chungchangah chuan ih hmakarah khan ih conference kan nei. Chu chu vawinia kan zirlai te hmangin eh ngaithla tu zawng zawng te Lalpan thar malsawm theuh chu rawh se ka lawm e.